Chhungkhat leh chhungkhat chu lawmpui hlim leh chiam pawh ngai lo thin. Amaherawhchu kan lawmna te hi au chhuahpui tlak a ni tih kan hriat avang erawh chuan kan chhuang bawk a ni. Chuan he remna hi kan hnam sipai te hlawh chhuah a ni lo va. Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin chibai ka buk cheu a, duhsakna sang ber ka hlan bawk cheu a ni. Aw le, vawiin hi May ni hnih 2026 a ni a, May thla tir kan lo chuangkai leh ta der mai. A hmasa berah chuan kan hun tawn mekah subscriber fel tak tak te leh ka channel lo ngaihlutu te Pathian awmpuina leh kaihhruaina tluang taka in chan zel ka beisei a, chutiang a lo nih theih nan duhsakna sang ber ka hlan bawk cheu a ni. Kum 2023 two plus zero plus two plus three Digit li belhkhawma pasarih tling chiah chiah Pathian number kum bul kan tan atanga a kum hnih leh thlasawm pakhatna vel kan lo chuangkai ve ta der mai a. Hetih chhung zawng hian subscriber singruk chuang lai mai kan nei ve leh ta a. Pathian chungah leh min duhsaktute zawng zawng chungah ka thinlung zawng zawngin ka lawm a. Hriselna tha nen ram kal siam dik lo siam tha a kan ram chhe tawh hnu tungding leh turin ka sawm cheu a. Ram veina chang hre lo te hnena kan ram neih chhun kan ve a ngaihzia te hria a, thahnem ngai leh zual turin ka sawm bawk cheu a ni. Tin, ram veina chang hre lo te hnena kan ram neih chhun kan ve a ngaihzia te hrilh hria a, thahnem ngai leh zual turin ka sawm tak meuh meuh cheu a ni e. Awle, tun tumah chuan Zalenna puan kum samrukna, inthlak thleng chung lo mnf kalphung leh number paruk thuruk tih thupui hmanga Pu Thangtea thawmte thuziak ngaihnawm leh bengvar thlak zet mai kan ngaithla ho leh dawn a ni. Awle, i lo ngaithla nghal ang. Mizo National Front, mnf, chanchin kan thlir let hian thil thleng mak leh number thuruk hian hmun pawimawh tak a chang reuh a. Kum 1966 a zalenna an puan atang khan kan ram hmel chu a rawn inthlak hlawk a. Mahse, chu hmel thar rual chuan number paruk hian kan hnam zin kawngah hmun thuk tak a rawn luah thung. Tunah 2026 kan chuang kai leh ta a, he paruk hian kan hnam leh hruaitute tan eng nge a hrilh ang? a ti a ni. 1966 duh lohna luhlul zalenna nge thinrimna a rawn ti ve leh ta thung a. Kum 1966 a mnf in zalenna an puang kha luhlulna Trinity hmahruaitu a ni zawk em? Tlangval tam takin hnam hmangaihna leh ram tana nunna thapin ramhnuai an luh lai khan a chhungril takah chuan duh tawk lohna leh thinrimna kha a sosang ru hle tih kan hre hnuhnawh. Chu thinrimna chu silai kah puah a chang a, Mizoram chu hnam bil rorel duhna boruak hrang hlak nen a rawn luh chhuah ta a ni, a ti a ni. Kan ngaithla zel ang. Kum 1986 lungawi lohna luhlul remna nge mahni hmasialna a ti leh ta a. Kum 20 hnuah kum 1986 ah khan remna thuthlung phisa court ziah a ni leh a, a tawp chu paruk bawk a ni, a ti a. Hemi awmzia chu kum 1966 ah khan ram a buai a, a kum tawpna kha 1966 number tawpna ber chu paruk a ni a. Tichuan, 1966 atanga chhiar a kum 1986 a kum sawmhnihna chiah ah hian a number tawpna ber hian paruk a awm leh a tihna ang vel a ni e. Silai tungin hlimna ni kan thleng emaw kan ti a, mahse he kum atang chiah hian hnam tana thawk kan tih tam tak te khan mahni hmasialna leh sum leh pai lama inhmakhuana an neih tan chu a ni si a ti a ni. Zalenna sualtu hnam pasal tha kha contractor leh sumdawngah an inlet a, hmasawnna kawng kan pan rualin lungawi thiam lohna leh sum duh vanga inbeihna hian kan hnam hi a rawn luh chhuah ta zawk em ni? Pute, Captain Lalhleia leh Thangrehloa te khan vawiin hi rawn hmu leh se engtin ngai ang maw? a ti a ni. Awle, kan sawi ve lawk anga a dik ka ti hle mai. Kan sawi tak ang khan buai kum number tawp ber chu paruk a ni a. Remna thuthlung an ziah kum 1986 a number tawp ber paruk a ni leh bawk a. Zalenna sual tak tak tu hnam pasal tha te kha vawiin thlenga la dam te pawh an awm a ni. Anni ho kha an thinlung chhungril hi phawrh duh sela, kan ram lo hruai tawh tute kha engtin nge an ngaih ang aw ka ti thin. Khatih hun lai kha an dawn kir fo in ka ring. Vawiin ni ah chuan mnf hi politics ah chuan politics tawp ber an ni te pawh ti ta ila kan sawi sual in ka ring lo. Awle kan sawi tui lutuk ang tih te pawh hlauhawm a. Sawi tui lutuk chuan thui tak kan topic pel duai khawpa thui sawi tur tam tak a awm a ni. Amaherawhchu kan topic lamah kan lut leh ang. Kum 2026 thudik pawm duh lohna data pek battlefield a ti leh ta a, ngaithla nghal ila. Zalenna puan atanga kum sawmrukna 2026 a lo thleng leh ta. Tunah chuan silai a puak tawh lova, data pek erawh a puak ring hle. Kum 1966 mipuiten an thu kan ngaihchan thap thin te kha tunah chuan social media thuthang dik lo leh propaganda vawrh virtu an ni leh ta zawk em? Heng kum pathum, 1966, 1986 leh 2026-a number paruk rawn chhuak ziah hi sakhua leh thlarau lam thil hmuha hmuh tum aiin kan hnam rilrua an tuh tawh luhlulna Trinity zaruk sawmruk paruk a ni hial lo maw? a ti a ni. Awle, buai kum kha kum 1966 a ni a. Inremna thuthlung ziah kum kha 1986 a ni leh a. Tichuan kumin 2026 hi mnf kum sawmruk a tlinna a ni leh ta chiah mai. Mnf hun bi pawimawh kum hi paruk zelin a tawp tihna a nih chu. Heti khawpa party upa ni si hi opposition ah pawh lo awm ni sela party dangte entawn tur ni awm tak an nih vei nen. Mahse vawiin ni ah hian an entawn tlak kan ti em? Thudik lo an vawrh darh chuai chuai a. A hnu lawkah a dik lo tih hmuh chhuah a ni leh zel bawk si. Politics a nih avang leh an kum upa tawh mai avanga dawt thu theh darh tur hi an ni lo asin. A chhan chu Zoram mipuite hian kan ram hi kan hre chiang tawh a, kan hnam pawh kan hria a ni. Zpm party kum riat kum kua vela upa awrin min kai hruai a ni a. An performance kan han en a, an thil tha tihna hian mi thinlung lung anga sak kha tui angin a ti nem chho ta duai duai zel mai a. E khai a lo ni maw? an ti a, an thinlung lung anga sak kha tui angin an thil tih hmang hian a lo nem ta duai duai mai a. Mnf erawh engatinge an hun bi hi number tling lo a lo ni a, zaruk sawmruk paruk number ah an cheng em ni le tiin Pu Thangte hian min zawt ta a ni. Awle, ngaithla chhunzawm ang. Digital battlefield leh algorithm thahrui a ti leh ta, kan ngaithla nghal ang. Hmanlai zalenna sualtute kha chuan silai leh chempui nen min rawn veh thin a, tunah erawh chuan hmanraw changkang zawk kan rilru leh ngaihtuahna min rawn beihsak ta zawk a ni. Kan ram leh hnam zalenna hi kan kutzungpui pakhat chauha kan thunun digital khawvel hian a hliam mek a. Silai muin min vaw tlawm zo lo mah se, algorithm thahrui hmangin kan ngaihtuahna hi an thunun kual ta zut zut zawk a nih hi. Kan rilru min hruai kawih sak a, thudik aiin kan hriat duh chauh min hmuh tir tawh thin. Zalenna kan puan tak kha chu tunah chuan mahni duh dan dan a talna anarchy thlarau hian a rawn thlak thleng ta hmak a. Zalenna kan tih hi midangte zahna leh mahni mawhphurhna hlenna a nih pawh hriat hleih loin ka duh dan danin ka awm ang tihna kawngah kan hmang phei nawk nawk a nih hi, a ti a ni. Tlangkawmna a ti a, a tawp lam kan lo hnaih leh ta der mai a, chhiar nghal mai ang aw. A hminga Kristian, a taka thlarau lama blind profile nei si hian zaruk sawmruk paruk leh sakawlh chhinchhiahna hi kan hlau em em reng a. Mahse, kan phone hi kan thlarau thununna hmanraw lian ber a lo ni reng tawh si. I hlau tak tak a nih chuan i phone screen kha darthlalangah hmang lovin dah tha la, i mit leh i thinlung lo chawl tak kha ti harh turin sawhthing kha han thial pawp teh. Chu sawhthing thak tak i ei avanga i mittui tling kar atang chuan i ram leh hnam hmel tak tak leh kan rilru hruaikawi tumtute hmel dik tak chu fiah kek kawkin i hmu chauh ang. Zaruk sawmruk paruk hi i hlau a nih tak tak chuan thudik fiah turin sawhthing ling teuh rawh, free advice, a ti a ni. Awle, khami chin kha a nia, a ngaihnawmin a bengvar thlak hle mai. I kut zungpui hmang khan khawvel hi i thunun mek a, i kut zungpui khan eng thil nge tih chu nangmah ngei khan i chiang vek awm e. I mihringpui te pum nan awihawm deuha dawt thu i theh dar a nih chuan khi number zaruk sawmruk parukah khian i cheng tihna a ni ang. I khawvel hun hman mek kha en chiang la, veng tha hle rawh. A nih loh chuan he thangah hian i awk ang a, tal chhuah a har viauin ka ring. Awle, zaruk sawmruk paruk kan sawi zo chiah a, tunah chuan a dawt chiah, a opposite chiah, zasarih sawmsarih pasarih lam kan hawi leh ang. Thil in opposite chiah a ni a, a va inrem lo ve in lo ti palh mai thei a, mahse a inrem lutuk zawk. Kan ram politics ah hian thil dik lo hi a dikin a chal delh zel loh chuan dawt hian hmun a chang sang thin a nih hi kan hriat vek tawh kha. Eng pawh ni se malsawm ruah a sur mek a, a lo bengchheng deuh a nih pawhin in mi hriat thiamna ka ngen e. Awle kan topic pahnihna atan chuan 777 remruatna thuk leh beiseina duhawm tih thupui hmanga Pu Thangtea Thawmte thuziak hi kan ngaithla leh dawn a ni. Awle i ngaithla nghal ang. Mizoram politics chanchin leh kan inthlan tawhna zawng zawngah hnehna vawr tawp leh thil mak inkawp hmuh tur a tam hle thin. Mahse IMC inthlana ward sawmpahnihna Dinthar, Tuikual North leh South biala zpm candidate in mnf candidate a hnehna vote 777 zet hi coincidence, thil thleng palh tia ngaihthah mai chi a ni lo. He number hian thlarau lam thil leh khawvel thil inlaichinna thuk tak a tarlang a ni, a ti a ni. Aw, kan hriat angin tun IMC inthlan zawh takah khan ward number sawmpahnihna Dinthar Tuikual North leh South lama zpm candidate in mnf candidate a hnehna hi vote 777 a ni tlat mai a. Hei hi thil thleng palh a ni miah lo va, thlarau lam thil leh khawvel thil inlaichinna thuk tak a kawk zawk tlat a ni, a ti a ni. A va ngaihnawm dawn em? Ngaithla chhunzawm zel ang aw. Number thianghlim leh hnehna famkim a ti a, ngaithla ang. Sakhaw thawnthu leh Bible thu hlaah pasarih hi number famkim, Pathian hnathawh zawh ni leh chawlh ni entirtu a ni a. Chu number ngei chu vawi thum lai a rawn inlan nawn takah chuan he hnehna hi hnehna famkim a ni tih a chiang hle. A ngil number lama 777 awmzia kan en chuan a ti a. Pakhatna, kawng dik. Candidate leh a thlawptute khan kawng dik an zawh a ni tih nem nghetin a awm, a ti a. Pahnihna, malsawmna. Thawhrimna leh rinawmna hian malsawmna hlawm lian tak a rawn keng tel a ni tih a entir, a ti leh ta a. Pathumna, thil thar, a ti a. Hun hlui, old politics, a liam a, beiseina thar, Gen-Z politics, a lo inher chhuak mek tihna a ni, a ti a ni. A va han tha thin em! Uat 12 leh remruatna ropui, a ti a. Uat sawmpahnihna kher hi hriat reng tlak a ni leh zual. Bible-ah leh hnam chanchinah 12 hi hnam pum huap, collective wholeness, entirtu a ni thin. Israel hnam 12 leh zirtir 12 te kha han ngaihtuah la, uat 12 atanga hetiang sign a lo chhuak hian chu bial chauh ni lo, ram pum tana inthlak thlengna meichher a nihzia a pho lang a ni. Mak ti viau suh, a candidate hming lah Vanlalhruai a ni leh zel asin. A hmingah van a chuang a. A hnehna vote zat lah 777 a ngil number a ni bawk. Hei hi vanlam signature ngei chu a ni, a ti a ni. A va han ngaihnawm em ti rawh u. Pathianin sign a rawn siam ta a nih chu ward number 12 naah a zirtir zat leh Israel hnam pum zat 12 entirin Aizawl khawchhunga ward number 12 naah chuan Pathianin a sign dik tak a rawn lantir a ni. A ngil number 777 a lo ni bawk nen. Mak ve tak a ni e. A dawt leh ah chuan sana leh hun thar inher a ti leh ta a. Khawvel chanchinah hian logic leh miracle hi hriat hran harsa khawpin an inkawp tlat thin. He 777 hian inthlan boruak sa vut vut leh inbeihna hrang hrang te kha Pathian kut nem hmanga hrufaiin mipuite thinlungah thutlukna thianghlim a rawn thlen a ni. Sana kan en hian dar sawmpahniha a ban pahnihte an inrem thlap thin a. Chu chuan hun thar a inher chhuak dawn tih a entir. Chutiang bawkin ward sawmpahniha hian mipuite duhthlanna leh thlarau lam remruatna kha dar sawmpahniha sana ban inrem ang khan an han inrem a. 777 beiseina number chu a rawn lang chhuak ta a ni, a ti a ni. A va han ngaihnawmin a va han chhut thiam tak em tiraw u. Mipuite thinlung van hriatpuina a ti leh ta a. Vote kan thlak lai khan vote 777 in a tling ang tih tu man kan hre lawk lo. Mahse mipuite rilrua duhthlanna kha vanin a lo hriatpui a. Kan vote thlak khawm a lo chhuah meuh chuan van khian thuchah message min lo pe reng tawh a ni. In thawk rim a, in rinawm a, in thutlukna hi ka nem nghet e tiin Politics hi thianghlim lo leh bawlhhlawh tak angin kan sawi fo thin a. Mahse hetiang sign danglam leh duhawm a lo chhuah hian hruaitu tha leh dik hnuaiah chuan politics ngei pawh hi malsawmna a lo nih theih zia a pho lang a ni. 777 hi. Ward 12 tan chauh ni lo, Mizoram tana beiseina kawl lo eng tan ngei chu a ni, a ti a ni. A va han ngaihnawm tehlul em? Pu Thangtea thawmte chungah thinlung leh tih tak zetin lawmthu ka sawi mawlh mawlh a ni. Awle, mak ka ti deuh kan sawi ve ang e. Zpm sorkar kum hi kum 2023 kha a ni a. Heng 2023 digit hi han belh khawm teh u. Pahnih a hmasa bera belhna, bial belhna pahnih, belhna pathum, chu chuan pasarih a tluk chiah a ni. Hei pawh hi kan hriatthiam dan angin sawi ta ila, Pathian number a ni tlat a ni. Pathian hian a mite hnenah hian thil tum a lo nei a. Phuahchawp ni loin thil tak tak a signature, ama thil tih a ni tih lantir nan khan pasarih sorkar a rawn thlang ta a nih hi. Hei lo pawh hi Pathian number pasarih nena inzawm thil sawi tur hria kan awm ngeiin ka ring a. Hmanhmawh miah lovin comment section lamah khan lo ziak ula, in ziah tawh sa kha uluk takin en leh zel ula. In comment a that chuan hun remchangah kan chhiar chhuak dawn nia. Like, comment leh share lamah te tan min lo lak pui ula. He video lo ngaithlatute zingah min la subscribe lo in awm chuan khawngaih taka min subscribe turin ka ngen tak meuh meuh cheu a ni e.